17 July, Ziaktu Tony Daralte. Min fawp rawh ka tih chu ngen ngawl zet a, a mitmeng si set chu ka zuk nuih sai a. A hmui chhah lek lek, fawh nuam zetah chuan uluk zetin ka hmui ka nghat a, kan inkeih tawn tawn a, ka sam chu cake ṭil leh tak ngial dawnin ka hria. Ka inla hrang ta a. I bulah hian engvanga insum harsa ti bik em em nge maw ka nih le? a ti vei sup a. A mithmul buk leh chhah tha zet chu ka melh reng a, a ngai teh bawkin min rawn kuah leh thawk a, khumah chuan kan inbuan leh ta thial thial mai. Dan pangai angin ani chu chak zawkah a chang leh a, a vawi tam tak na tan ka taksa chu ta liau liau a siam leh ta. Za sawi theih tawh lo a, ka taksa nawmna nasa takin a tuah mek chu a khur der der a, amah chauh ni lo, Kei pawh hi a lakah chuan hmeichhe sihnip tak ka ni thin. Kum khat kan inngaihzawn hnu thla hnihna atangin inngaihna sualah hian kan tlu lut tawh a. Vawi tam tak ka lo hnar thin kha. Rei tak kan inzin bosan avanga kan inthlakhlelhna chuan a rawn hneh a. Insum zo loa kan taksa kan inneih tawn atang chiah khan kan inkar chu a nghet zual sauh sauh a. Thik thu erawh a hmain kan pe chhe ve ve. Kar thum danah te kan inhmu avangin kan chance neih chu kan bawhpelh ngai lo. Sex chuan kan pahnih chungah thuneihna nei tlat tawh a, han hnawl leh hnuhnawh turin kan chak tawk lo si a. Kan zo a, damdawi min pe a, ka ei a ngaih tha takin kan awm leh mai a. Chutiang nun chu a tha lo tih hre reng chung siin ka hnar phal ngang si lo. Zantin kan pahnih nun kawng chu ka chhut thin a, a dik lo a siam that a ngai tih ka hria. Mahse siam tha tur chuan keimah thawhrimna chauh a tawk zo si lo. Min hmangaih tih hi confi takin ka sawi ngam. Mahse innei tur em chuan kan la puitling tawk lo. Sex hmang khawpa huaisen te kha innei ngam lo tawk vela dawizep kan ni leh si. Ruat, ka nu ten Shillong-ah min dan tum a, a rawn ti dut dut a. I kal daih tin engtin nge ka lo awm anga? Chhuan lam ka siam char char reng alawm le. A chhuan lam siam chu chhungten an pawm thei lo ania nge, thla khat lai chu Shillong-ah a awm ta. Kan inbe awl lo a. Thik thu chhe tak ka nih vangin ka ti tau thlem chu a hnapui ber a ni mai e. Zan khat chu Rin ka rai ka ti a, phone atang chuan a rawn thaw hawk rik chu ka hre thei. A va mak damdawi ei ziah sia. Shillong i chhuk dawn zan khan ka ei loh kha. Ni dawn tak a ti tawi tak a, chumi zan chuan kan hma lam hun tur sawipui ka duh a, mahse helhkam lian tak nei ang maiin a tawng a sak tlat. Lo haw vat ka lo tum ang, chumi hma chu lo inthup hram hram rawh a ti a, ka pawm lo thei lo. Thla khat a liam leh tep ta, ka mangang ru kher mai. Tumah chuan min la ringhlel lem lo chuan ka hria. Ani lah chu exam a ti thul, Simla ah an zin te chhuan lamah hmang thul. Ngaih a tha ta vak lo. Ka rilru hah avang ni maw? Chaw ka ei thei lo em em a, ka cherin ka dawl dang sawt viau. Tlai khat inchunga ka puan tho sing tur chu step ah ka lum pek a, ka pilh nin nian tih loh chu hliam dang ka nei lo. Mahse zanah chuan na men lovin ka pum a rawn na ta a, ka vial ka vial ta mai. Ka va inthiar a, ka rei. Thi khar hlawm lian pui pui a rawn chhuak ta mai. Ka tai lah chu satin a sa hum hum mai. Thil pakhat chu chiang ta, nau ka chhiat tih hi. Ni hnih hnuah chanchin ka zuk hrilh a, ka beisei loh lutukin, I ti tla nih kha, ka rin dan chiah ni, nang nena inzawmna kan nei tawh lo ve a rawn ti ta a. Boruakah ka leng vawn vawn ni mai hian ka hria, na tak ka ni. Rilru ha leh mangang reng reng a, tumah hriat loha ka lo inkhar khip lai te khan enge ka tan a tih? Lo haw tur a insawi reng si kha, a hmel hmuh tik a awm si lo. Kar khat chhung chu milim ang maiin ka awm thin a, ka chhungte ngaih a tha lo tih pawh ka hria, ka inthunun thei thlawt si lo. Ka thuruk chu ka sawi ngam bawk si lo. Kan huanah ka chhuk ziah a, huan mawng fai laiah chuan hmawlhte kawkalh ka siam a, ka phun a, ka naute thlan tiin ka rilruin ka vawng a. Ruat, Rinpuia kha Judith nen an ni a, a in luah nupa ang chiahin an khawsa mawle. Titu ka thiannu Ori chu hla ta riai riai hian ka hria a, ka mang vek, ka kehsawm vek. Ni e, kehchhe leh chuang tur ka awm tawh lo. Hun a liam a, kum a ral a, ani pawh rawn haw a, veng khat kan nih vangin kan inhmu lo thei lo. Min be lo a, ka be bik lo. Ka tawrh chuan nasat em avangin Christmas chu ka pute khuaah ka hmang a, chutah chuan hmangaihtu ka tawng ta a, mahse ka hmangaih let ngam tlat lo. Sex a fihlim lo, Rinpuia khalh chul hnu leh nau chhiat tawh ka nihna hian tu mit mengmah min hmachhawn tir ngam lo. Ruat i dam em? Rawn titu chu amah kha a ni. Ka reply lo. Ka haw hnuah chuan zan khat chu dawrah top up thun turin ka kal a. Dawrah chuan a lo thu ve kur a, let lehna chi ni si lo a. Ka thun zawhah rang takin ka kal sawk sawk a. Um zuitu ka nei tih ka hriat chuan ka lo tlai tawh a. Ka banah a rawn chelh a, mitmeng hriat thiam theih loh hian min melh a. I bialpa nen chuan hun in hmang nuam thin maw? A fa chu ti tla ve tawh suh aw a ti chang fak a. Khawvawh vang ai mahin ka khuh ra. Aw teh reng mai, aw teh reng mai, nang pawh i bialnu raipuar laiin phatsan tawh suh ka ti nghat a, a kut chu ka thing thla a, ka hnung chhawn ta a. Silonga chhuk leh vat lo chu mak ka ti deuh a, mahse chanchin chu ngaihven ka tum eih lo. Ka na tawh a, ka induh tawkna te ka nei kir leh tawh. Phuba chu ka la lo ang a, mahse ka hma khua tur chauh ka ngaihtuah ngai ni. Huanah ka thu a, ka naute thlan chu ka melh reng a, ka tlawh kha hle tih ka hria, ka inthiam loh deuh a. Naute lo piang ve la chuan vawiinah hian nangmah vang pawhin ka nui ang a, i pa min phatsanna pawh ka tuar thiam deuh tur tiin ka phun sep sep a. Kut dam tak hian ka koki chu a rawn vuan a, ka han hawi chhoh chuan mit sen ram kara inthiam lohna chu ka han hmu a. I cousin Rinmawii khan nau i tih tlak thu leh bialpai neih thu min hrilh lo ni se vawiinah hian kan naute hi kan chan lo tur a ti thawp sat a, mak tiin ka lo meng phar a. Rinmawii chu ka rai thu ka hrilh tak kha mawle, ka mi rinawm chhun a nih vangin amah chauh ka hrilh a nih kha. Ruat. Hna ka ti lutuk a, rawn haw tuma ka inbuatsaih lai mek a ni a, mahse ka thulh leh ta zawk a, zantin hian i bialpa nena inche tla dun tur ka mitthla a, ka tap thin. I taksa leh i rilru hi ka ta a ni, midang ta ni turin ka phal lo. Mipa biangah mittui a luang a, kei chu ka ngawi reng, sawi tur ka hre lo. Chumi zan chu 17 July a ni a, nunbul ka tan that lehna leh vawiin ni thlenga ka hmangaih vanga ka hlimna inṭanna bul a ni. Mak tak maiin ka nau chhiat zan nen a hun a inang chiah bawk. Tunah chuan ka nui leh thei ta e.